chu e ka sente tan sa leh do ral ka pianpui e. Thawnthu thar kan nei leh ta a, a hmasain ziaktu thuhma ka han dah ve lawk ang e. Awle, pasal tha thawnthu leh thawnthu dang dang kan ngaithlain kan chhiar thin a. Lo ngaithlatute tana ka duh chu thawnthu mai a ni tih hi ni. Kan lo theihnghilh leh thinin ka hria. Khaw hming, mihring hmingte tarlan a lo ngai thin a. Kan hming nen a lo inang thei a. Khaw hming pawh kan awmna khua emaw kan lo hriat khua nen pawh a inang thei. Mahse, thawnthu ami hi chu phuahchawp a tak ang thei tur bera duan mai a ni tih kha min lo hriat sak dawn nia. Fuihna lamah hian inthlahrung lo ta ila, ziak mite emaw chhiartute pawh hi fuih phur chawp ngai kan ni ve bawk a ni tih hi min han hriat sak hram hram dawn nia. Hmanlai kan pi leh pute chanchin eng emaw zat a lo tel thin a. Kan dai chin leh kan hriat chin a tlem em em a, chutih rualin kan hmuh loh thil a tam em em thung si. Kan zia sual palh pawh a awm thei ni. Chutiang bawkin han lam sual palh pawh thil awm ve thei tho bawk a ni a. Hetiang a lo awm a nih chuan insel mai lova a dik zawk inhrilh a, heti zawk tur hi ni e tia inhrilh hriat te hi a thain a lawmawm hle ang. Comment lam hi a pawimawh zual bik hle a, comment a tam leh a tlem dan a zir te in, in comment dan a zir te hian a ziak tu bik tan han ziah zelna kawngah thui tak kan tangkai pui thei ni tih hria in comment uar turin ka sawm tak meuh meuh cheu ni. Tin. Channel neitute hi a tu mai pawh hi fak an phuin an thiam em em vek a, an thawhrimna hi i ngaihlu hram hram ang u. Tin, anmahni ti phur zual turin puih ve theihna kawng kan neih kha hre theuh ila kan tih theihah chuan i tlan chhe lo hram hram ang u tih kha ka han sawm hmasa che u ni. Hrangsual bungkhatna ziaktu Ma chhuan a hrah sel. Thli thaw vuk vukin tlang sang lai thing a chhem kur suau suau lai chuan a zar te zual deuh a tliak mai lawng maw tih tur khawp a a chhem lai leh mau sang pui pui te an kur ang tak dual dual hlawm a. Ram ngaw bawm nungcha te pawhin eng emaw tak lo thleng turah ngaiin anmahni theihna hmangin an in koh khawmin an chiar ve nak nak hlawm a. Chingpirunu lah chu a kawi ang dut dut bawk nen thi zun lah in a aw ngaihno be lo zet chuan a thi zun ang chhur chhur mai bawk. Ram hla takah chuan tukloh lah in muang chang hian Chho zawnga thingkung a fu chung hian thing chu a han chuk leh kurh kurh thin a. A lu han la kangin a hawi ang vual vual a, a chuk leh kauh thin. Chung lamah ni se, Muvan laiin chu tlang chung zawnah chuan a dir ang ter ter bawk a. Ruam lamah ni se hahuk leh ngau ho lahin an fate an koh khawm tih hriat takin A nawtreng zet an chhuah tuar tuar mai bawk nen. Chutia thli thaw vuk vukin thing lian pui zar a chhem suau suau lai chuan thing zar lerah chuan ngawi reng leh lulul zet hian sahuai lehin thing zar dang pakaiin engmah a hre ve lo emawni tih tur khawpa luhlul hian hmanhmawhna reng reng lah chu a nei bawk si lo. Thli a lo na vei bawk nen. A thing zar kaina lah a tein a tliak mai ang tih tur a nih laiin a ni lah thin phut eih nei lo hian chung lam pawh en duh lem lo chuan a tih tur chu a ti zui mial mial thung. Ruah lah chu a sur der bawk si lo va, chhum lei vakin chu tlang chu a bawh chuaiin hmuh pawh a har hle mai. Thli han thaw leh vuk vukin chhum pawh chu a kiang ta deuh tihah chuan Chu tlang sang ang reng tak chunga lungtohlawt sang zet chungah chuan rawl thar han ti em tur pawh la ni chiah lo. Se chaih rual ni vel tur awm lek mitmeng thip ram sapan lam Lusei valah chuan. Rual pawl awm tawk vel Lusei chi leh a lo chhuahna pawi chi te ang lo taka sam zial thlah hnat mai. Mahni inrin tawk hmel tak, thalngul lian tak rawchang hmanga siam hnung puak hnalhin a thalngul bulah lah tiang hnum tliang hlurh mai. Tang chen vel tur lai sei a hmawr lehlamah a chelhna ni ngei tur hrui nghet takin a vet chaih a, a hmawr lehlam chu Tlem chuan a bawr tih a hriat theih. A thalngul kalh zawng taka hnung puakin thalngul leh chu tiang hmawr chuan a dar a rawn lawr chhuak ve ve bawk. A kawngah khaupui thuahhnih phiar vetin chumi-ah chuan milulak chem pangngai ai chuan a sei zawk mah awm e tih tur a khel lehlam lehlamah fual hnalhin a tai vawn bawk a, chutiang khawpa thli thaw chu a hre ve lo emaw ni tih tur khawpa thil dang ngaihsak lo hian chulai tlang sang hmawr ber atang chuan khawthlang lam a thlir vang vang mai. Khawchhak hnam chak leh kawlh sen ral thuam nei tha zawk te leh tam zawk ten Lusei hnam kawlh leh huaisen zet te chu hun lo kal zel turah dang zo dawna an inhriat loh vangin A theih ang angin an chak lohna lai behchhanin an um darh nasa hle tawh. Um darh satliah mai an ni lova, a thah theih ang ang thatin sal anga kawl lah lal tam zawkin an duh loh vangin sal pawh nei tam lovin an that hmiah hmiah mai zel a. A tam thei ang ber thah tum an nih miau vangin Mipa tawh phawt chu naupang leh kum bih tam zawk pawh ni se thah an tim lo kher mai. Chutiang a nih takah chuan Lusei chi engemaw zat te chuan thah ve hlauhin a hlawm hlawm tein tiau lui kanin thlang an tla ve zel a. Thlang tla hmasa apiangin a chi chiin awm hmun an beng bel ve zel bawk a. Lusei Tiau ralkana chhuk te hi khaw 20 khaw 30 emaw vel chauh an la ni awm e. Tiau an kan hun leh an thlang tlak hun hi a in an loh bakah an thlang tlakna hmun pawh a in an loh vangin Tiau an kan hnu pawhin chhak leh thlang chhim leh hmarah tlem te tein an inbawk hrangin Mei an let ve thliah thliah vangin an hma khua a eng lo hlawm kher mai. Pawi hnam kawlh sen zual laiin anmahni hlava tlan chhe dawr tawr tawr lah um zuiin an khua te luhkhungin an la hal an la hal darh sak ve bawk nen Lutsei thlangtla te hi an him bik lem lo khawp mai. Hei mai hi a la ni lova, Lutsei chi lo haw em em tu Paite leh chi dang dang te lahin an tlan an tlan dar lai chuhin an chak lohna lai changin remchang melhin an lo run ve reng bawk a. Lusei chi te chu an hek hiau hiau ngei mai. Chutiang reng renga an tawrh takah chuan hnam huaisen tlawmna thinlung nei ngai meuh lo Lusei mite pawhin lo sepui ruah tuar ngawt ringawt zawng an thei bik ta lo va. Lo do lo do letin a chang chuan chungnung zawkah an tang ve ta fo mai. Lusei pasal tha te hlava tlan chhe hawng pawi mite kam atang chuan thlang tla ve hman lo leh thlang tlak ve tum an inhawr khawm mek Lusei chi te pawhin chung chu lo hre ve zelin an chipui te bel turin thlang an rawn tla zui ve nual mai. Mahse, an beisei ang a ni ta hauh lo mai. Thlang tla hmasa ho lahin kan unaute an lo hawng e tia lo lawm tak aruangin ral melhin an lo melh a, an chhuahsan tak nungthawlin lal hial an lo nei ve chinah phei chuan thlang tla hnahnung pawl te pawhin tiau an kan rual rualin lal an nei ve zel a. An chipui te ngei hmachhawn huam a ngai ta zel mai. Lusei thlang tla hmasa ten lal an nei takah phei chuan lal chi chu dahsan an hlawhin zah an kai tak em avangin an hnung zui a, chhuk thar ho lahin a chhuk hmasa te tih dan an la zel bawk si. Chutianga an chipui ngei lal an neih takah chuan lal ngai lo lal a na a, an lal a kha tih chu lal tam zawk te an neiin inti lal tak leh ropui taka awm a, an chipui lal dangte tluk loh nih duh reng renga awmin ram zau thei ang bera valin an unau awm mai mai te chu ngai thei lovin an runin an that tawn an inthat tawn ta fo mai. Chutiang a ni takah chuan Lusei tih hming ai mahin Lula hnam tih chu chi dang ten an hriat dan a ni ta mah zawk a. Hetiang reng renga an hman hlel avang hian chi dangte thung chuan a pawnga puiin an bawh ngam ta mang lo va. Mahse, anmahni leh anmahni erawh an inngai thei lo ta tulh tulh lawi si. Lula hnam hnam kawlh sen takte chuan an lalte tan chuan nun hial hlan an ngam takah chuan pawi chi te pawhin a pawng a pui chuan an nawr ngam ta lo tial tial a. Chung lalte tana ding ngam te chu lal chuan chawimawina lo pui dawm tirin pasal tha hming hial hlan an ni takah chuan Lula hnam zingah pasal tha ropui bik Chungnung bik nih duhna a rawn piang thuai a, midang aia neu bik nih duh lohna chuan mimal hmachhawn chakna lo awm tirin inmal beih a ding phak at nih duh reng rengin pasal tha te chu an hman hlel ta hlawm a ni. Lalte lah in chi dang lalte tih dan entawnin hnathawh aiin midang thawh chhuah sa puarna hmuh an ching ta zel a. Lalte lalna lah a nain a sang sawt em em a, chuvangin lal lam hnai emaw bel bul bik neih duhna leh chakna a rawn awm zui nghal pang mai. Lal nopui dawng phak nga chu khawtualah mi chung en an ni ta reng a, chutianga Lalte laka tlak tlum duh pasal tha te chuan an sakah Lalte pek ching chho zelin midang pawhin an ti ve lo thei ta lova, hun lo kal zelah phei chuan Lalsa bik a lo awm zui ta hial reng a ni. Thawk rual deuh te lahin lo lama An thil thar buai a thlai chu lal lakah tlak tlum duh vangin lal in an thlen tak vavah chuan fathang kum tin dan an nei zui a, lal fanu leh lal fapa chu mi chunga leng niin mina zawng biak leh kawm phak loh khawpin an dah sang zui ta bawk thin a ni. Chhak pawi khawlian atangin hlauthawng reng reng leh fimkhur tak chungin Airuma kaihhruai Lusei mi zahnih dawn zet te chuan Ṭiau an kan ta kha ni. Tar chak lo tak tak leh nunaute nen an nih bakah an neih ang ang rohlute nen rit taka kal an nih vangin hma an sawn chak lo kher mai. Kawng lakah ni se sapui rilṭam tawng vovin an inchan zeuh zeuh bakah kal hlei thei lo an zawn a, mi zahnih vel chhuak si kha mi za sawmnga awr chauh an ni ta. Ṭiau lui chu harsa takin han a han kan ve mai a, mahse an unau emaw an chipui te emaw reng reng an hmuh mai lo vangin an vak an vak ta mai. Heti lai hian pawi pasal tha Thang Tinzo lahin tlangval za rual zet hruaiin an khua a ruk a ral a, chhuahsan Airuma leh a hote hnu an lo chhui ve zel bawk a. Thang Tinzo leh a hote hoin hnu Chhui an ni bawk a, an awlsamin an kal sawt ngang mai. Airuma chuan a mite en pah chuan, Kan beisei angin kan chipuite kan hmu ta hauh lo mai. Engtia hma lak zui zel chi nge ni ang? Hma lam panin kan liam zui zel mai dawn em ni? Kan chipuite thlang tla hmasa engemaw zat an awm tawh ngei a. Mahse, kan kalna leh chhuahna aiin a in an loh miau avangin Kan la intawng fu lo mai pawh ni fa hmiang a han tih chuan a mite chu an chau tawhin an kalna lamah an ke te pilh nil nuanin a durh nil nial bawk a. An beisei ber an hotupa Airu Manau Aikunga te lah an hmu mai thei si lo. An ni chauh ni lovin an chipui tumah an la hmu lovin an rim tak ngial pawh an la hre der bawk si lo. Chutah pakhat chuan kan chipui te hi An chhuahna ah hian um zuiin an that ta vek a ni mah awm asin. A nih loh pawhin an kal thui hle a ni ang. Kei zawng helai hmunah hian awm hmun khuar zui mai ka duh hial mai a rawn ti takah chuan mi tam zawk mah te chuan an lo thlawp hlawm a. Airuma chuan, Thiante u, beidawng mai thei kan ni lo ve. Helai hmun hi zawng tiau kan la hlat hlual si lo va. Kan tlansan chi te hi an la hnawk sak thei viau awm asin. Inti pachangin hmalam panzai kan rel mai dawn em ni? a han ti dap dap a. An zinga an pasal tha ve deuh ber chuan, Nia, hmalam pan zai i rel zel teng u khai. Chutih lai chuan hei leh chen kan tlan chhi nei tawh a, pawi ho ten min lo um ta a nih pawhin kan lo bei let ve tawh mai tur a ni, a tih zui charh charh lai chuan Airuma tupa mitmeng thip zet mai chuan a lo ngaitha uluk kher mai. Lusei thlang tla ho zingah tumah ralthuam nei tha awm hek lo, an neih chhun chem tum a ni miau a. Tlema zawng chuan mau fei an hmang ve a, thal ni se duh tawka la hmang thiam an awm meuh lo. An beisei lo leh engah vak an ngaih loh. Airuma tupa ber hi thal nal taka hmang thei awm chhun a ni mai awm e. A ni lah, tute tan mah inngah ngam a ni leh ni loh lah an hre der si lo. Chu bakah ral la hmachhawn lo a nih vangin a lakah rinna han nghah ngaihna reng a awm lo a ni. Chuta tangin hmalam pan ve lehin an kal chin a thui lo kher mai. A nihna takah chuan an chhuahsan pawi pasal tha Thangtinzo hian a lo um ngei ring mah se Tiau ral em em a rawn um zawng an ring hauh lo. Mahse an rin lo leh beisei lo takin Thangtinzo leh a hote chuan Kawlkil thleng pawhin kan um zel ang an ti mauh mai si. Airuma leh a hoten Tiau ral an kai hnu chuan rawn nang chingin Lusei ho chuan lo bei let vein nasa takin an insam a, pawi valte pawh an thi ve nual mai. Airuma lam te erawh ralthuam nei chhe zawk an nih bakah Tlangval nei tlem zawk an nihna lakin mi sawmnga awrh chauh damin a dam chhun te lah liam tuar lo bar an awm lo. Thangtinzo chuan Airuma han beng sawk sawkin, Ka tlan bo ve i han ti khang lan chu a, ka lak atang hian engtikah mah i tlan bo thei lovang. Nangni Lusei hnam tlem te dawi zep bawk si a han tih lai chuan Airuma chuan hnam dawi zep kan ni ngai lo, kan hlau lo che u. Mahse mi in tam hneh avang mai zawk a ni. Hetianga min ti mai mai in nih hi in hnuaia awm in hnuaia awm leh ai chuan helai hmunah hian thih kan thlang zawk a ti ve chhar chhar mai. Thangtinzo lah chuan ka hruai kir leh ang che u a, a hma aia nasa in ka chhawr ang che u tiin Lusei mi la dam awm chhun te chu a hnuh khawm tir nghal dawt dawt mai. Airuma chuan pawi pasal tha en pah chuan Hnam huaisen in inti maw? Chuti chu in hmachhawn ila a han ti zui a. Ani vanglai pel tawh hriam lek ve pawh ni se rei daih lo turin chutia han cho chu pasal tha Thangtinzo nuih a za zawk mai. Mai mai che chuan hnam dawi zep tih chu i duh lo kher mai maw? Mahse nang putar hmachhawn zawng ka duh bik lo. In huaisen leh sen lo zawng kan la hria ang chu. Hnam huaisen in nih tak zet chuan in pasal tha ten min la rawn zawng ngei ang. Hruai hrang rawh u tiin Airuma chu a han beng let tawp a. A tupa naupang te chuan lo buaipuiin a dawm zui vat bawk. Nunau la dawm te chuan Mittui tla zawih zawih chungin kha leh chen hrehawm taka an lo awm tawhna lam panin anmahni mantute chuan an kai dawr dawr mai. Kal lo thei si lo, kal hreh tang ngam si lo tang ru tak chung chuan pawi ram lam panin an pen ve zel lo thei si lo. Thangtinzo chuan Airuma leh mi engemaw zat chu Hruai kir lehin Lusei ho lahin kha leh chen salanga an lo awm tawhna han pan leh zawng an hreh ve kher mai. Kawng lakah lah tlan chhuah tumin an bei zui fo va, mahse chutianga ti apiang chuan nun an chan zel mai si. Tunah chuan Lusei mite chu mi 30 awrh chauh an awm tawh. Tiau chhak fe an thlen tawh hnu chuan pawi ho ha ve tawh bawk si inthlah dah lai chuhin Lusei ho chuan tlan chhuah tumin an kut phuar chungin an rawn nawr ve ta thut mai. Pawi tlangval lo ding mai mai lai te chu an pumah an zut chawrh chawrh a, pawi ho lahin dimna tel hauh lovin an lo nawr zui bawk nen Lusei ho lahin thih pawh hlau lo a, an bei vangin pawi ho tan pawh chuti mai chuan hmeh hmih a har phian mai. Pawi ho dul. an han tauh fuh te chuan an au ṭe rawng rawngin an an let zui tawp tawp mai a. Anni pawi mite lah in chuti teh thut a, thil lo thleng chu an ring lem lo. Chuvang chuan an hriam pawh an lo hmang mai bik lo va, kut lawk bak an hmang ngam bik si lo. Thi pawh pawisa tawh lo, a kaw tawp atang tawh lusei mite chuan an daih rei kher mai nen. A tawpa zawng than ting zo chuan a kaw an kawl hnam hmang turin a naute chu a han tih takah chuan Lusei mite tan chet ngaihna reng a awm tawh lo. Chutia an buai nuai nuai lai chuan an hruai tupa ber Airuma chuan thei leh thei lova a tupa ral hlei en pahin rang takin tlan chhuak rawh, ka nau Aiku ngaihzawng chhuak anga ka chanchin engkim i lo hrilh dawn nia a han ti a. A tawng pawh a tawng tha hlei thei tawh lo. Kut a tuar hnemin thisen a hlauh hnem tawh bawk nen a chau tak zet zet a ni. Ral hle chuan a pu chu en ran chungin Ni lo ve ka pu, ka tlan chhiat chhan dawn lo che. Tlan chhe hnam kan ni lo ve. Thi leh ruam khatah dam leh tlang khatah kan ti ngai a nih kha a han ti ve a. Airuma chuan a tupa rawl thar tia han sawi em tur pawh la ni lo. Mitmeng hlauhna leh zamna awm hauh lo melh kar chung chuan Airuma chuan, Taite, mi dawi zep chauh hi an tlan chhe bik lo ania. Mi huaisen ber pawhin tawlh hun a hriat loh chuan Tu khaw hriat loh hian a tham ral ve chawk a ni. Dawi zep vanga tlan chhia i ni dawn lo va. Phuba la tur zawka i tlan chhiat a ngai ni. Nang lo tuin nge ka thihna phuba rawn la ta ang a han ti takah chuan ral hle pawhin hreh teh mahse hun tha a neih lai hian a tlan chhiat a tul miau si. Thui fe a tlan chhiat hnu chuan mang ang na tuar ṭe rawng rawng te, pachang in an hrosari te chu a hre zawi tial tial a, a chipui zingah pawh A ni ai a ni aia tlan chhuak hmasa pali nga zawng an awm khan a hre bawk a. A tlan lai chu han ding chawtin a kut hum ruhin pawi ho awmna lam pan leh mai a duh hial mai. Mahse a pu thusawi kha a rawn hre nawn leh a. A pu nau Aikunga zawn chhuah phawt chu a tih theih awm chhun a ni a, a hriat takah chuan A dina tlang thle tho vuk vukin a chhem lai pawhin ngaihtuahna pakhat chauh naiin a piah ral hla fe lap chu a thlir vang vang mai a ni. A rawn umtu pawi pasal tha Thangtinzo hruai zingah khan mak tak maiin an chipui an awm ve nual mai. Anni ho vanga Thangtinzo hian an awmna chin leh an pan lam hre zel thei kha a ni reng a. Heng hun lai Lusei chi te nun Thaw i pik zia leh mang an thlak zia hi sawi hian a siak lo zawk hial ang. Pawi ho awpna hnuaia a ruk theih ang bera tlan chhuak an nih lai hian pawi ho laka tlakhlum duh reng reng leh an fanu leh fapa te pawi chi te nena pumkhat a lo insiam tawh te lakah inven a ngai em em bawk si. Heti khawp hian pawi chi te hian lusei chi te thatin ngaihsan a sa hle mahse, Lusei chi te kil tin atanga tlan chhuak ve reng an awm avangin pawi mite pawhin an dang sengin an that seng hauh bik lo. Lusei mite lah ram hnuaiah an vah an vah kual takah chuan sapui lakah him a ngai nen, pawi mite lakah inven ngai nen an hrehawm tawrhna chuan mi sehhel tak takah siam chhuakin mi huaisen tak tak an chhuak ta nuk mai. Hun a han kal leh zel zawng pawi mite tan mi hnawk sak tak tak an rawn chhuak ngei dawnin a lang. Pawi chi te pawhin hei ngei hi an lo hriat tlawk sa a ni reng a, chuvanga hetiang tih pawh a ni reng a ni. Lusei chi hnamhmuai sen tak mahni pawha zam chhe mai ngai lo, chet dan leh mitmengah hnam fing hmasa zawk te pawi te hian an hriat ruk an nei hle a ni tih chu a hriat reng mai. Chutianga ngaihtuahna nasa tak sela thli thaw pawh hre lo ni awm taka a din reng lai chuan ral hla taka ṭiau lui luang chawm po mai thlek lehin hnung lam hawiin ka la rawn kir leh ang tiin ṭiau lui luanna lam panin muang changin a pen ta chhat chhat a. Thangtinzo chuan a naute en pah chuan, Kha mi engzat nge an put chhuah hman a? Mi sawm min um zui ula, an lu rawn khai haw ngei ang che u, tiin Airuma lu Lek vah chungin hetiang mi nep lutuk hi zawng dim tur a ni ngai lo. Pasal tha niin duh chuan Lusei lu khaiin in rawn kir ngei tur ni tiin mi sawmte an liam hnu chuan lu tam tak khai chungin an khaw lam an pan zui ta thung a. Heng hun lai hian chengrang zawng awm ve tawh mah se pasal thana zawng hum phak a ni lo va, pawi pasal tha te pawh chengrang hawlh phak an la tam lo kher mai. Lusei chiah phei chuan silai nei an la awm awm lo ve. Thal leh muzuk fei an lek lam ber mai. Pawi tlangval lian pui pui kawl hnam kual vun mai. Pai mi sawmte chuan Lusei mi tlan chhuak pum zui tur chuan Tiau lui lam an pan zui leh ta hmawk hmawk lam a. An phurin an infuih nasa kher mai. Lukhaia Lukhai an la awm lo vangin Lusei mi Lukhai chu an tum ber a ni. An hotupa Thangtin zo khan Lusei lukhai chu pasal tha a tih miau vangin Lusei lu a nih phawt chuan tar emaw naupang pawh ni se khai an tum ngang mai. Airuma nau pali put chhuak te pawhin pan lam tur hre hek lo. Tiau lui bawk an pan a, eitur nei lo ni mah se zamna emaw an nei bik lo. An mite an hruaitupa ber Airuma ngaihtuah chungin hma lam an pan ve zel a. Tiau lui luang cham pawh mai an hnaih tawh lai chuan an hnung lamah thawm an hre ta tlat mai. An milu lak chem han phawrhin an lo chang ve ran mai. Chutah le an beisei hauh loh pawi tlangval sawm zet an rawn lang ta tlat mai. Kawng dang thlan tur nei hek lo le. Pawiho hmanhmawh taka rawn tlan te chu lo bawhin an lo sat nghal thuai thuai mai. Pawiho pawhin lo bei let ve nghalin Tiau kam hnaih tawh takah chuan an insat ek ta zawt zawt mai. Mangang au thawm leh na tuar tre rawih rawih thawm te chu a piah hla fe tlang atanga kal thauh thauh ral hle chuan hre nghal vatin Chu lam pan chuan chak takin a rawn lim phei zui nghal a. Ral hleia'n chu lai hmun a va thlen chuan a chipui mi pali lu nei lova lo let reng leh pawi pathum lo let reng bak engmah hmuh a nei tawh lo. Ral hleia thin chu a rimin pawi huatna a nei nasa kher mai. A kut thum ruhin in la chak lovang tiin an hnu a han bih zui a. Pawi hote chuan Tiau an kan ngei tih a lan avangin Ralhle chuan in va han chak dawn lo ruai em tiin Tiau lui chu a han kan zui ve ta nghal thuai a. Pawi ho pasarih zet te lahin hlau em em nei hek lo. An milu lak thisen far pawh engah ngai lovin hma lam pan zelin an zinga pahnihte lah Hliam tuar an lo nih ve vangin duangin hma an sawn chak thei ta bik tlat lo. Ral hleia rawl thar tih tur em pawh la ni lo mah se, a thinlunga huaisena leh thinrimna inmun nasa tak chuan nunna lak mai mai zawng pawi a ti tawh hauh lo. A hmuh lai ngeiin a chippuite eng emaw zat an thah sak a, duh tawkin an ching phar bawk a. Khawngaih dila zah ngai tura an ngen lawm lawm pawhin a za reng an ngai lo nih kha. Tunah Nunhluta tlan chhuak tawh te um zuia an la rawn liam ta zel hi zawng ral hle chuan a tih theih tawk lo tih ve ngei a tum ruh kher mai. Airuma leh hoten Pawi khawlian bulpui an awm lai daih tawh atang khan tih duh dahna leh nek chepna an hlawh em em a. A tirah tak chuan Lusei khuanga awm kha an ni ve nain pawi ho hian an rawn tam hle vangin an khaw din dan pawh an rawn luah ta rup mai kha a ni. A lo awm hmasa te lah zah a hnekin sal angin an chhawr zui a, hrehawm tinreng tuarin an rum tlawk tlawk mai a ni. Chutiang taka hrehawm an tawrh avang chuan an chipui thenkhat thlang tlak thute lo hre vein hun remchang melhin hetiang hian an chhuak ta kha a ni. Mahse, Bulpui Lal Thatkama Thatkaman a lo hriat chuan rang takin a pasal tha Thangtinzo leh tlangvalte a um tir nghal kha a ni a. Anni lahin Airuma leh a hute chu um phakin kha ti taka kan chunga hriam an lek ta mai si. Ral hle nu leh pa pawh pawi ho kut tur lo vangin an boral tawh tih a rilru zawng zawng a thinrimna hmabak engmah a awm tawh lo. Bulpui khuaah hian Lusei ho kha hmun khat deuhah dah khawmin in leh lo tha reng an neih an phal lo va, silhfen tha pawh neih an phal hek lo. Ei tur ni se an mamawh tawk bak nei chu an lak sak zel mai bawk nen. Nitin kawl an i chhuak chhiarin hna an thawk a ni ber mai. Hmeichhia leh mipa lah an thliar hek lo va, naupang pawh an sawi chuang lo. Chutiang a nih vang chuan mi tam tak an hah luatah nun an chan reng kha a ni. Ral hle nu leh pa te lah sawi sak hlum niin an ruang nei se phum mai an phal lo vangin khawlaiah rimchhe khawpin an dah tir kha a ni a. Khatih hun lai khan ral hle ni se se en rual bak la ni hek lo le. A pu Airuma ten enkawlin tunah lah a pu Airuma lah hetiang hian a lo awm leh ta si. Ral hle chuan ka chhungte tih tur pawh ka nei ta lo ni ber mai. Aikunga a pu nau lah vawite khat mah a la hmuh loh bakah ani hian a lo pawm duh kher ang em tih pawh sawi a har ta si. Pawi ho hnung zui zel a kalin A thal ngul lian tak chu hman mai theih turin a keng reng tawh mai. Zan khat a han ral leh chuan pawi ho awmna a hnaih tawh kher mai. Pawi ho lahin tumah hlauh tur nei hek lo le. Thawm dimna chang reng reng an hre lo. An duh ang angin an khawsa ni ber tawh mai. An buk kawtah chuan mauin dawhkan an han siam chungah chuan an lu lak pali chu dahin Nuihsaw leh diriam takin an kawk fo mai. Chutia an khawsak mek lai chuan rawl thar ni ve mai tawh tur ral hle chuan a rawn hnaih tawhin an thawm pawh a hre chiang tawh viau mai. Pawi ho buk uluk taka a bih fel hnu chuan khua a han nghak thim te te a, chutah le pawi ho zanriah bara an rik nak nak lai chuan an beisei lo tawp thil a rawn thleng ta. An hotupa ber ena an en tukhumah tak thalfang a rawn bur ta vuah mai. An hotupa lah chu an chaw ei lai pawh chuan a turup mai si. Rak leh rak leh luhin an ral thuam chuhin an tho sung sung mai. Chutih lai lah chuan an sir atang chuan thalfang rawn dawt chhuak zawk zawkin an nak thawlah te, an hrawkah te, an pumah leh an malpuiah te a rawn inthiat ta chat chat mai si. Pahnih bak hriam la hman pawh an awm lo. A bak zawng buk tualah chuan ruamin an indawm vawng vawng hlawm mai. Pawi pakhat chuan han au tuar tuarin, Tunge lo chhuak rawh, mi dawi zep lutuk, i lei ka tan sak ngei ang che, a han ti tuar tuar a. Mahse tumah rawn lang emaw thawm reng a awm ta hauh lo. An thianna tuar tur reng te bawihsawm ngawt lah an ngam bik si lo. An mei chhem lah an hlat deuh tawh vangin an thelh ngam bawk si lo. Nung insia dingin an hawi kual nasa kher mai. Ral hle chuan ka beisei aiin in lo huaisen lo tawp a ni dawn hi. A rual kha chuan in huaisen viau kha a nia. Mi huaisen chu mahni chauh pawhin An huaisen tur ni a han ti sap sap a, a chipui lu pali zet an lo dah tar patna han melh zauh pah chuan nangni pawh intiang chiah hian in awm ang tih pahin a thal fang a han thlah fiak leh thak mai chu pawi pakhat ding chu vir zawkin a hrawk hnuaia thal fak thal fang rawn bur vuan chungin buk tualah chuan A tal awr awr mai. Pakhat la dam lahin muzuk fei lek chungin a inhrosa nasa kher mai. Chutah le ral hle chuan, Nang pawih mawng khak pa, kan chipuite lu ka la ei han ti vei chu le, he lamah han ti pahin a rawn pan ta chhat chhat mai. Chu pawi pa lah chuan, Nang maw ni pek, naupang Mahni nu leh pa thlavang hauh ngam lova, mahni pu te nuna pawh chhan ngam lova tlan chhe mai mai hi maw ka hlau ang. Lo kal ta che, i lu ka lo pawt hik vek ang a ti tuar tuar mai. Pawi midang nun la chan lo hliam tuar let mek te chuan ral hle hmel an han hmu zet chu mak an tiin chutiang naupang mai laka hetiang an awm hi nep an inti kher mai. Ral hle chuan invai hian in nun ka zuah lovang. Ka chipuite thlarau chuan an zalen hma loh chuan in chite lam an hawi zel ang tih pahin a thal ngul a han dah hnu chuan a hnunga tiang suihmum tliang zet chu a han phawi chhuak a. Pawipa lamah chuan tlan dawk phei zawkin Pawipa pawhin rang lutukin a fei chu a rawn hawl ve zawk mai. Mahse Rahlei chuan Pawipa fei lo khawn her lawp pahin Pawipa zak hnuaiah a han nawr zui nghek a, Pawipa pawh pai ve dawrin a thaw zui hawk mai. Chutah thinrim inserruh chungin Ral hle lu zawnah fei a rawn hawlh dawk zawkin a ral hle chu lo kun hniam zauhin Pawipa ke ṭhiah hlai zetah chuan a tiang hnum hmawr bawk chuan a han hlap zui ngheng mai chu Pawipa na tuar chhiau ngawih lai chuan a fei awmze nei lova a pawt let lai chu ral hle chuan din zawk pahin a lu ru ke rawp chuan a han hlap zui mai zawng Pawipa tlu bawk khup Khur zawih zawih rap bet pahin Lusei chi te nunna lak saktu chuan hetiang hi in chang zel ang a han tih chuan Pawi la dam zinga pakhat a malpui a, a ral hle a thal fang bur chuan Khawngaihin ka nun min zuar rawh a rawn ti zui lawm lawm mai. A ral hle chuan Awle ka zuah ang che, in khaw lamah let leh vang vang la, in khua ka la rawn kai leh ngei dawn tih hi In lal leh in pasal tha te han hrilh ang che. Midang zawng erawh in nun ka zuah lovang. Ka chipui te nun in zuah bik lo kha tiin midang nunna laksakin an ral thuam pawh hal sak vakin Pawipa chu a liam san ta nalh a. Pawipa pawh engtin tin emaw Bulpui khua chu thleng ve mialin an pasal tha te leh an lal te hnenah chin a han sawi zet chu Lalthatkama chuan Chu pa chu han ṭham kang lapin a han beng zui ṭhuai ṭhuai a, Naupang mai mai lakah maw in tlan chhiat? Kan chi te hi chi huaisen kan ngai lo vem ni? Mahni ṭhiante tlan chhiat san duh khawpa mi dawi zep zawng ka hmu peih lo a che tiin a lu a lo laksak miah mai bawk. Pasal ṭha Thangtin zo leh pasal ṭha dangte chuan a ral hliah tih chu an hre chiang ta kher mai. Mahse a tu tak kha nge tih erawh an hre bik lo. Kan khua a rawn kai hma hian kan veh ngei tur a ni. Amah avang hian kan mite nun kan chan a maw? Lusei chi te zawng zawng kan that hmak vek tur a ni an ti an ti zui ta chheu chheu mai. Ral hle chuan Pawipa a kalsan fel teh ah chuan Pawipa hmuh loh chin atang kha chin atanga han lehhawiin Pawipa mang ang hmel leh thlabar hmel chu a khawngaih ve kher mai. Chutah i nih nih ni mai teh tiin a liam zui a, khawi lam nge a pan tur lah hre hek lo. Pawi mite ei tur a laksak nen tlemin a rih ve deuh vangin muang changin hma lam a pan ve zel a. Awle, kha zawng kha tun tum atana a bungkhatna atana kan rawn dah theih chu a ni rih e.